Hei pu khawma zawng tak a lo theih loh a vawiinah hei family chaw i khawm ah khanin zawng tak an i duh si a eh ka lawh tur kha min hmu a min khawngaih aniang an nu kha min hmu a an pa a rawn tir vang vang a hei ih zawng tak hi a la thahnem bawk si a ih eh bawr khatah khianin sawmthum sawmli te a awm a chuanin hei thian engtin mawni min lo sak dawn nih hi. Chuan hei naupang ho hei an u leh nau te nih hi ahh hmun hranah te an awm a a inthlahlel a an ngai ve khawp mai rawra te thin hei ah eng eng mawni an ti ve a ni hi an duh duh danin hei hi an pate te nen aw hei puipui aw i hming i hming si rawh le nang puipui ve tho hei nang i hming Eli nang Ruatfela aw duata au kha sawi ve rawh le hming Hanai aw Hanai chuan sawtah sawn Christ a te pawh an awm aw vawiinah hianin eh family chhung leh khat te eh chaw kan inkhawm dawn na a then an lo la thleng lo a nakinah ah kan tar lang zel ang lawn tan dawn a ni vawikhat tat leh rawh le aw aw tihianin a ke a ti thap a nih hi. Um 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 thu thu ti rawh le um eh khai thlah tu bul hriat khawp mai aw khi a rin aina kak pui hi lawn a har reuh a ah a thing ro a kha khik la daih rawh eh khai thei ve aw zawngtah kung hi lawn a rem chhan chu a hriam a a pil hi. Kut te ke te pilh duh em em mai a ni a sang hle mai. Umm tikhian a kak pui thleng ta a khita tang pawn la lawn aw khi a lo bye bye leuh leuh mai ka hmu min hmu pha em umm umm. Chei khi khi atang pawn la lawn fe ang a ih a zawng tah awmna khi a sang ve deuh a hei a zar te pawh rawt a ngai chhan chu kan lo thei der si lo keini laiin ah sawi tak ang khanin zawng tah hi lo ka tum a mau khan zawm ngial a a tun din leh kha ka thei leh der si lo va hei khawma nupui hian min lo hmu a min lo khawngaih lutuk a an nah haw vang vang a an pa rawn tir a an pa hi hmanhmawh tawkin tawng pawh tawng lovin kut zai zirin lo kiang rawh lo kiang rawh keimah ka ti ang e a ti a chuan hei mi an han lawh chho dawn ta a nih hi khi a zei hawi zeuh mai saka hei hi lo le dah rawh le mau hi i pa te an lo kal. Hei u thlangpui te pawh an lo thleng e an ni an lo kal tawh a ah thawmhnaw an pho a an va seng hawi leh a ni tikhan i lawh thei em? Hei a bul tangin lawn tha leh a ni summer thur a tam lutuk a zawng tah khan zawng tah kan lak kha kan en lawk ang aw hei zawng tah bawr khat a nia a tam khawp mai sawm kawm sawm nga vel a awm ka ring hei thian a eng a then a chan chu summer thur tam lutuk a kan hal a nih hi khawi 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 khaw maw. Hei summer thur bu a var khu summer thur bu nia a tam khawp mai hei leh pawn a vak sep sep mai khu hei leiah hian an awm nual mai hei tlai te hi summer thur vek tlai hi lehkha kan hal hnan ania summer thur vek a nih hi. Nge lawh har leh dawn em sam thul tam em tam khawp mai a a sen vek ni maw ngati nge zawng tah kungah sam a thum tlat ni aw a thlum bawk si lo va amaherawhchu chu he zawng tah hi chu a tui em a chumi vang ni maithei eh zingah a eh awle awle. Ani ka patling meuh ina. Patling mai min a i tin tawh lo te chuan keini tan chuanin ti rawh ti rawh tih chi pawn tawh hleinem mi huaisen pasal tha umm e hei a rawn tawlh zei zei mai a hriam tawh a kung kha. Innuin a hriang a ni lo lawih ka report dawn che innu chuan a hau ta chu ni kha aw hei pu khawma fel hle mai pakhat min lawh sak tawh a aw khaw khaw maw sama thur e hei a ke ah hian hei a bet fur mai khawi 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 e he khai i par ringawt lawm le i par ringawt aw hmm hmm engtinge ini inun hian ei sawi ang ka tlin lo a ni ka tlin lo a ni tih tih mai ang mi engtinge i hmuh dan hei a awmah hian hei a la bet fer fur mai. Khawma hi ah pasal tha deuh mai nia hei ani meuh ina a tin tawh loh chuan mahni mahni ai te let te a let a te lakah tlawm tlat te tak te te bank ek tiat lakah i tlawm tlat mai a lo kal tir chuanin vung tawkin a lo kal a. Lo kiang rawh lo kiang rawh min ti ti hian keimah an ti a hei thian hmanrua a nei a a siam dan hianin rod a ti kawm a in atangin ngil tawkin a lo kal a chuanin tunah chuanin zawr tawkin a chhuk ahh a awm reng a tam bawk a ni. A bu ner ngawt tam chu ka rat tawh. Sam chu chuan an haw hle mai che. Kekawr sen lo haw tawh suh naktukah chuanin a var te lo haw rawh. A lawmawm hle mai.